Lal Isua lo an awm lo, ziaktu Sangte Ronald, Johana bung sawmpali chang ruk leh chang sarih, Isua'n a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula ka Pa pawh in hre tawh tur. Tun a chinah amah in hria e, amah in hmu tawh bawk, a ti a. Lal Isua lova nunna nei hi tumah kan awm lo. Taksa in nungin awm mah ila, he lei hi kan awm hlenna tur a ni lova, kan taksa a thih hnuah chatuan atana thi tawh lo tur thlarau kan nei a ni. Pathian laka thiam loh changa a laka thi ni vek kan lo ni tawh a nih kha. Mahse kan sualna anga min thungrul lovin Pathian chuan min hmangaih em avangin kan sual tlan nan a fapa a rawn hlan ta zawk a nih kha. Lal Isua chuan kan sual zawng zawng phurin Kraws-ah a thihpui tawh a, sual lakah zalen kan lo ni tawhin a thawh lehna tawmpuiin thiam changa ruat kan lo ni vek tawh. Chumi avang chuan kan aiawhtu thihna leh thawh lehna chu sual lama kan thihna leh fel lama kan nunna a rinna a lo inruat te chu Pathian hmaah thiam chang kan lo ni vek tawh. Kan sual man hmuh tur chu Kristan a lo tawrh vek tawh vang a ni. Thiam channa dang hi a awm miah lo. Amaherawh chu Krista-ah mi a awm chuan thiam chang a lo ni mai tawh. Kan fel lohna zawng zawng chu Krista-ah chuan Pathianin min theihnghilh sak vek tawh a, a Fapa kan aiawh turinna chu kan felnaah min ruat sak tawh chuan thil dang lo zawna ngaihven a ngai lo ve. Krista chanchin tha rawn thlen loh hi chu chanchin tha dang a awm miah lo. Krista-ah chuan mi zawng zawng fela ruat kan lo ni tawh. Lal Isua thisen hian eng anga sual pawh tlenfai theih loh a nei lo. Mihring taka kan lo dawnsawn thin avang hian Kraws thu hi boral mekte tan chuan atna buaina maiah a lo chang thin a ni. Mahse chhandam mekte thu chu hria a ringtute tan chuan misual thiam loh chang fai vek tawh ten thiam kan channa a lo ni. Pathian thil tih theihna hi amah ringtute chuan kan hmu thin a nih hi. Kan felna anga kan ngaihte hian Pathian hnen min thlen dawn lo. Eng anga felah pawh lo inruatin mite pawhin min ruat mah se, Krista-ah lo chuan Pathianin felna keimahniah a hmu lovang. Bawlhhlawhna reng reng nei lo Pathian Fapa kan Lalpa Isua Krista chauh hi kan felna leh thianghlimna niin amah lovin tih theih engmah kan nei lovin felna kan nei thei miah lo. Nunna Krista-ah lo chuan Pathian lakah thi vek kan ni a nih zawk kha. Chatuan nunna nei tur hian Lal Isua lo hi kawng dang a awm miah lo. Krista neitu chuan chatuana nunna a nei reng tawh a, a nei lotu erawh chu tunah pawh thiam loh chang sa nghal a nih a thu chuan min hrilh a nih hi. Kawng dang ang awm mai mai hi inhnem nan te hian i hmang tawh lo vang u. Chanchin tha dang hi Pathian hian min pe miah lo. A Fapa Isua thihna leh thawh lehna a kan lo chan tih loh hi chu. Tu pawhin a awihawm thei ang ber pawhin lo sawi se, vana van tirh koh hial pawhin lo sawi se, chutiang chu an chhe dawngin awm rawh se, a ti a nih kha. Lal Isua Krista rinna ah awmin thiam chang sa leh inring rengin i lo awm tawh zawk ang u. Kan lawmna famkimna ni hi a hnai tawh si a. Galatia bung khat chang riat atanga chang sawm Nimahsela, keimahni in emaw, van atanga lo chhuk van tirhkoh pawhin emaw, chanchin tha kan hrilh che u lo kha chu chanchin tha dang reng lo hrilh che u sela, an chhe dawngin awm rawh se. Hmana kan sawi ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawh in hrilh che u sela, an chhe dawngin awm rawh se. Mihring tih lawm nge ka tum, Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em ni? Ni ila, Krista bawi ka ni lovang. Lalpan malsawm cheu rawh se.